Tina theitu che chu nangmah. Mi pahnih hian an thian kawm ngeih tak mai pakhat. Tun hnai lawka a hnuaia miin an kaisan khalh chungchang an sawi a. Chu pa chuan thiamna a kawl a, a thawk rei zawk bawk a. A thiante zawng zawng pawhin kaisang ngei turah an lo ngai a. Mahse, politics a inrawlh a, itsikna leh thil dang avang tein midangin an kaisan khalh ta a. Mahse, chu pa chuan rilru kha a pu duh tlat lo. Pakhat zawk chuan a thian hnenah, Engtizia a hetiang ngaihdan tluangtlam hi nei reng thei nge maw a nih chu le? a ti a. A thianpa chuan, A chhan pakhatah chuan a ngaihdan reng reng maiah hian amah chauh lo midangin a rilru natna an thlen thei a ring lo va. Tuna an inkaikhalh chungchangah pawh hian amah kaikhalh tuma dik lo deuha thil ti duh te hi a rilru dam lo zawk an nih a ring tlat a. A chhia leh tha hriatna hi bawhbuaitu a awm lo avangin ama tan chuan ngaihtuah tur dang vak a awm lo tlat alawm, a ti a. A thianpa ve chuan, Ni e, chu ngei chu a ngawih tlat theihna chhan leh a ngaihdan a vawn tlat theihna chhan pawh a ni ang. Eng thil pawh lo thleng se a hna hi rinawm takin a thawk a, a nun hi a dam thlap mai a ni, a ti a. He khawvelah hian sualna hian thatna hi a bawhbet ve fo thin a, a bawhbet reng thei lo a nih pawhin tun mai atan chuan a bawhbet thei a ni. Mahse, a nghah lam hi kan peih tur a ni. Thudik chil phulh tawh pawh a lo tho leh ang tih a ni tlat. Tlawm mai tura ngaitu che laka inven dan tha ber chu i chet dan leh i nun danah i tlawm mai hauh lo a ni tih lantir hi a ni a, chu chu i tih theih phawt chuan hnehna ropui tak i chang a ni mai. I tun hnu kawng sial. America President atana a inzawrh ve khan Abraham Lincoln chu chanchin bawmi pakhatin a tlin ve theihna mai dan tur engtia beisei awm nge tih a zawt a. Ama tih dan pangaiin Lincoln chuan heti hian a chhang a ni. Breckinridge-a hi chu chhim lam mi a nih avangin hmar lam miin an duhsak vakin ka ring lo va, ka hlau lo. Douglas-a pawh hi chhim lam miin an duhsak dawn lo avangin ka ngaihtuah buai teh chiam lo. Mahse mi pakhat hlauh zet mai ka nei. A hming chu Abraham Lincoln-a a ni. A tlak vaih chuan amah vang vek a ni dawn tlat. Mitin mai hian an tun hnuawm dan turah maw an phur viau vek mai a, a tlangpuiin keimahni ngaihdan leh kan thawh dan hian kan hlawhtlin leh kan hlawhchham hi a hril tlat a ni. Kan chanvo duhawm lo tak mai avanga lungngaia kun reng mai hian khawiah mah min thlen lo va, engmah a su kaw hek lo. Mahni inkhawngaih a kan awm cheuh cheuh ringawt a, misual leh misualte hnathawh avanga buai zel tura kan inngaih chuan dawmkan theih pawh kan ni lova, hmasawn tura hruai theih pawh kan ni hek lo. Nangmah leh nangmah i intanpui dawn chuan nangmah a chakna awm kha a tangkai thei ang berin hmang la. He khawvela a tha lam zawnga i tana thawk thei tur chakna awm ang ang kha hmang bawk rawh. Chu chuan hma lamah a hruai ang che. Nangmah tichhe theitu che chakna reng reng i haider theih ngat chuan mahni inrintawkna i nei anga chu chuan thil ropui taka tihsak ang che. Chu mai ni lova i tha tawp chhuah theih nana chotu angah che i ngaih theih phei chuan a ropui leh zual ang. Beinawn rawh. Lehkha ziaktu pakhat chuan heti hian a sawi, Ka hlawhtling lo reng reng thin a, mahse keima taksa chhungrilah hian tlawm ve ngai lo laimu a awm a, bul tan that lehna tur hi ka nei mai a ni, a ti nia. Bul tan tha leh tura inpeih reng mai chu leh nunphung duhawm tak chu a va ni tehlul em. Bul tan that leh a siam that theih loh leh hneh theih loh hlawhchhamna hi tlem te chauh a awm thin. Naupang te tak te pakhat, a thiante aia awm nem zawk fe a lang hian chuan tawlh, skates, hi a thiam riau mai a. An chhungkua in awm hmun an han sawn chuan an awmna tharah chuan a thianten an lo ngaisang ta khawp mai a. Engtin nge chuti taka a thiam bik an zawt ta chawt mai a. Chu naupang chuan eng dang a chhang lovin, A har lo lutuk, ka tluk apiangin ka tho leh zel mai alawm, a ti euh mai nia. Indopui pahnihna hun lai, April ni 31, 1944 khan France rama Dunkirk chung zawnah thlawhna khalhtu Edno Dern chu an kap thla a. A ruang an hmuh tak lovah leh a chanchin an hriat zui tak lovah chuan a thi ni ngeiin a lang. A lehkha dah khawm an han hai chuan hetiang thu hi a lo inziak a, A chhiar duhmi tan chuan a ngaihnawm teh asin. Lalpa duh tak, ka dam chhung hunah hian tangkaina nei ve turin min tanpui ang che. Na awlsam ka duh lo, i mi pek zawng zawng hi rulh leh vek che ka duh mai a ni. Min mamawhna hmun apiangah min dah la, Hna harsa min pek chuan keimah min rin avangin lawmthu ka hrilh ang che. Nang leh keiin kan sut kian zawh loh eng harsatna mah ka hmachhawn dawn lo tih ka hriat reng theih nan min pui la. Harsatna chu chona anga ngai thei turin min pui la. Tlawmna, dodalna leh buaina te hi pumpelh sen a ni lo tih hrethiam turin min tanpui ang che. Chung avanga lawmna chang hre tur chuan min tanpui bawk ang che. Rinawm tak leh dik taka awm turin min pui la. Midang chu eng ang pawhin lo awm se bumna hmang ve lo turin min pui ang che. Lalpa, ni khaw hre lova ka awm emaw, tanpui ngaia ka awm emaw, natna avanga tawm kai lo emaw ka lo nih pawhin a pawm dan thiam turin min pui ang che. He hringnun indona hi a lo tawp a, thimna in ro a rel hunah chuan dawt hmanga fak der ka duh lova, I mit hmuhah tling takin ka nun ka hmang tih hriat chauh ka duh a ni. He tawngtaina hla aia hneh tu rilru keng cham chhuah a har viau awm e. Pakselna hlawkpui thiam. Professor naupang tak pakhat hi University lian taka Vice Chancellor atan an dah thar a. A thawhpui rual u zawk te chuan a ngaihdan hman tlak ang reng tak tak chu an sawisel nasa mai a. An aia naupang zawkin an lalram rawn dai ta ang hrimin sawisel loh dan a hleih pawh an nei lo. Chu Vice Chancellor pa hnenah chuan a thianpa in, I fapa hi heti tak mai hian an bei a, i tan a hrehawm hle lo maw? tiin a zawt a. Chu pa erawh chuan, Hrehawm hran lo ve, ui thi sawn hi chu tuman lungin an deng an deng peih lo va nia, a ti hlauh mai. He thu hi thu thar a ni aw zawng lo. Bible-ah chuan, Mi zawng zawngin an fak che u chuan in tan a va vanduai thlak nasa dawn em? a lo ti daih tawh mai. Mahse, mi min sawiselna hi kan ngai pawimawh lo tur a ni hauh lo. A chang phei chuan a tangkai thin khawp a, kan tana hriat tul tak tak te leh kan tih tur pawimawh tak te pawh kan hriat phah ve fo nia. Mi thil ngaihtuah thiam leh hmasawnna kawnga ke pen mek te chu a chang chuan an hnial a, an do dal a, nuihza siam nan te pawh an hmang fo thin tih kan hre reng tur a ni. Entir nan, Norwegian mi pakhat, ramthar daidartu Nansen-a chuan Norway sorkar hnen atangin Greenland paltlanga vur tlengna a kal a dil a. Chanchinbute chuan nuihza siam nan an hmang nasa a ni. Tun hmain midangin vur tlengna hmanga Greenland paltlang hi an lo tum tawh thin a, mahse an la hlawhtling ngai lo va. Nansen-a phei chuan mi tih dan ang lo takin sangha manna lawng atanga khawchhak tuipui kam chuan kai a, chutah khawchhak lama kal a rilruk a. Mite chuan an hlawhchham thula an kir lehna tur ruahmanin eitur chhek khawlna te an siam diam thin. Mahse, chumi letling hlauh chuan Nansen-a chuan thil a ti ve thung a, kir lehna kawng a sial lo reng reng a, chuvangin kir leh thei pawh a ni lo. Sorkar hnen atanga tanpuina an dil pawh chuan chanchinbu mite chuan amah a intihhlumna kawnga tanpuitu ni lo turin sorkar chu an thlem hial a. Nansen-a pawh chuan a pawisa mamawh chu ram dang atanga a hmuh a ngai ta hial a, mahse, zu hlawhtling tlat a. Mi in an sawisel che hian mihring tling lo i ni ta tihna a ni lova, chuti a hnekin sawisel tham i ni tihna a ni zawk hlauh thei a ni. Sawiselna chu khain duhawm lo hle mah se, a chang chuan min fakna zu ni ve tlat thin a. Mi thenkhat chuan i hlawhtlinna an itsik avang che in an sawisel mai che a ni. Itsikna avanga sawiselna chu a kha a, a na duh bik a. I tih mek dan aia i tih that theih ringa sawiselna che chuan ngilneihna a pai tel a, a tangkai bawk thin. A eng zawk zawk pawh hian fakna a pai tho mai. Tihsual tur hisap lawk. I khawsak dan tur i duanna ah mite sawiselna cho chhuak tur i tihpalh tur te hisap lawk tel a tha hle a ni. Tumah hi kan famkim lo avangin thil kan tisual fo thin a, siam that kan ngai ngei ngei thin. Sumdawng tam tak chuan kum tin hian cheng eng emaw zat hi dah hrangin sumdawnna thila hlawhchhamna tur pawisa an dah ve zu nia. An hisap a sual thin a, An thil zawrh tur hriat thar thenkhat a fuh lo fo va, an thil zawrh dan thenkhat pawh a fuh lo fo bawk thin. Tihsual atana pawisa dah hran ai chuan tihsual tawh atanga inzir hi a pawimawh zawk fo. Tingtang nawh mi, violin tum thiam hming thang tak mai, Awl Bulan mipui hma a violin a tum hmasak ber dawn tum chuan a dinhmun a khirh ve khawp mai. Chanchinbua ama chanchin an ziahna reng reng chu lem har tawk tak hi a ni hlawm a. America rama pa pakhat, A kum let zet a upa phei chuan a bei nasa mai a, Old Bull chuan khin let ve emaw, ngaihhuat emaw a duh hle nain chutia ti ta lo chuan thil mak tak mai pakhat a ti ta hlauh a. Chutia amah sawisel tupa chu a va tlawh chhuak a, a thuziah avang chuan lawmthu a va hrilh a, a hnen atangin thurawn a va dil ta daih mai a. Chu pa thurawn ang chuan nasa takin a inzir ta tlauh tlauh mai a, chuta tang chiah chuan a nun a lo danglam ta. Rimawi tum thiam naran atangin rimawi tum thiam tak takah a chawr chhuak ta a ni. Disraeli-a ngaihdan. English mifing Benjamin Disraeli-a thluak that zia chu tuman an hai awm lo ve. Mahse a thluak that tluk bawka pawimawh chu a huaisenna leh a taimakna hi a ni. Sikula a kal lai atang reng rengin naupang thiam thei zet a ni a, lehkha ziah lam leh thil thar han hmachhawn tur a awm hi chuan a awmze hre hmasa ber pawl a ni ziah mai a. Chutah naupang thiam thei ho deuh chuan an bawr a, amah zuitu ang reng a nei ta thluah mai a. Chung naupang ho chuan a thusawi te an sawi chhawng a, a thusawi dan te an zir chhawng a, a awm dan te chu intihhmuh takah an neih ta a. Mahse, amah ngaina lotu eng emaw zat an awm ve tho mai. Chung mite chuan midang chunga a tlaktlum dan an hmuh chuan an ngai thei lo va. A ni, Juda mi mai maiin ber nihna a hauh ringawt mai chu an duh lo va. Disraeli chu pianphunga pahawm khauh lo tak mai a ni a, amah pawhin infiamna lam chi hi a ngaina lo reng a. Chumi hre reng chuan a pawlpui amah duhsak lotute chuan tihmualphona hmanruaah hman an tum a, a thiam loh zawng infiamnaah chuan amah nuihzat tumin an nawr lut lui ta a. Mahse, nikhat chu thil awm dan a lo danglam ta thut mai. Thil awm dan chu hetiang deuh duah hi a ni. Benjamina chuan lemchang pawl a siam a, tumah dang hriat vak loh tura an tih chu an sikul hotu, Principal chuan a lo hre tlat mai a. Sikul danin a phal loh thil a nih avangin an hotu chuan Benjamina chu a hau hrep mai a. Chutia hotu berin a hauh thu chu a hmelma ten an lo hriat chuan amah chek sawlh nan an hmang ta hial a. Chu mai ni lovin a hmelma te zinga a lian deuh ber leh chak deuh ber chuan Juda mihring kaihhruaina hnuaia awm a tum loh thu a chhak chhuak ta hial a. Benjamina chuan a bei ta chat mai a ni. A khingpui chu chak zawkin lian zawk hle mah se Benjamina chuan thiamna leh thahrui a chawhpawlh a. An han inbeih zawh meuh chuan a khingpui chu a dawl zawr hnap mai. Chutih lai chuan Benjamina chu kum 15 mi chauh a ni. Kum thum chhung zet chu a kut tum ringawt hmanga inven a lo zir tlauh tlauh ni pekin an nuihzat bawrna leh an diriamna chu engti emaw tala chhan let dan a ngaihtuah tlat a nih chu. Kut tuma an insual thu ai mah a mite hriat hlawh zawk a la awm cheu. Parliament-a thusawi tura a din hmasak ber tum kha chhinchhiah tlak tak a ni. A inchei dan reng reng mai kha incheina lama duhtui hmingthang English ho tih dan thin pangngai nen khan a inpersan hlauh mai a. A sam dum kir leh a thuamhnaw chuan Parliament member te chu a ti thin ur sa tlat mai. Jacket hring a ha a, a chak ai khawrh kawr var hma lamah chuan sana ahna khai dian ni awm tak tak hrawl fe fe a awm kaw kalh a. Nghawng awrh pangngai awrh lovin a nghawngah chuan maimaw puan dum a vet a, a sam dum nena han hmuh kawp phei chuan a hmel a ti lang sar sawt nghe nghe bawk. A awki a sang si, an ngaithla tha peih lova an nui tet tet a, a tawp lamah phei chuan nuih puitling tak takin an nuih ta tlawrh tlawrh mai a. Chutah, a uar zual deuhin chhuat an han per a, a thusawi aw zawng a hriat theih ta lo va. Kil khat atangin zawhte ngiauin an rawn ngiau khum zui bawk a, chu phei chu ramsa dang hram danin a zui ta chuah chuah a. Chutiang ri nuai nuai karah chuan Disraeli chuan, Ka dam chhung hian thil tam tak chu a bul ka tan tawh a, a tawpah chuan ka hlawhtling chawk a nia, a la ti ta hram a. An bengchhen dan chu an a mai loh em avangin Disraeli chu thusawi chhunzawm thei lo lekin an siam a. Tlema an han ngawih deuh hlek lai chuan tha tawpin, Tunah chuan ka thu rih ang, mahse ka sawi tur hi in la ngaichang ngei ngei ang tiin a au chhuak ta a. Chutiang hnehna chu a inhmeh hlum tir duh lo. Theihtawpin mipui hma a thusawi a zir ta a. English Parliament chauhin a thusawi thiam zia an hre lo. Khawvel pumin an hre ta hial a ni. A thusawi thiam avang chuan England ramin nasa takin a hlawkpui zui ta bawk. German ram hotupa rorum elkhen mai Bismarck-a meuh pawhin, Kha Juda putar kha maw? Patling zet zawng a ni e, zu ti thlawt a. Tlema a tha te a lo thum deuh tak hnu chuan Benjamin Disraeli chu khawvel mihriat a lo ni ta a. Earl of Beaconsfield nihna pein Prime Minister angin a thawk a. Amah hriat rengna tur pawh Queen Victoria khan a lim din sakin Bible thuchang lak chhuah Thudik sawina hmuite chu Lalte tan chuan lawmna tuikhur ang a ni a, sawi dik thin chu an hmangaih thin tih thu an tar hnan nghe nghe a ni. Parliament chhunga a thusawi hmasak ber tum a hlawhchham hlauh mihring hriat rengna lungphun atan chuan tihtlak ve tak zawng a ni. A tul chen chen ngaihdan thar nena thawh chhuah peih a, tluk chang apianga thawh leh zat theih zel hi nundan entawn tlak tak chu a va ni em.